kara chuang po ni la zan lai thim vek mai street light po omlo na lai a thim cha veka mani in han kan dai lang chuan nom chu nom chia karing lo mi huai sen fal tan ti lo chuan a big takin mei chetan phei chuan ti chuan tuna kan ngai thak tur mi te hian zan laia an tlan lain thil an tunga arap om viau bokani atak nge yami ten zan an tlan laia an thil ton te chu tuntum video a hian kan ngai thla ho le don ani heng mi thil ton te hi a soi tu te nge in an soi ang zelin karon soi mai don ani zan khat chu ka na atangin ka ho me ka kar chuan ka ho thin na kong pa ngai chu ka zo me ka zan lai velani kan khwa hi are em a thingkung te ala tam em a mihring le inero kan tam lo hle kan in chu ka pan me ka sir lam chu vai mi mun hlir ani a le lamero chu thingkung hlir ani thung ni pui lai ani a alum hle bok 50 velin ka tlana chuti lai tak chuan le lama tanga mei chi auri ring zet mai ka shita ka ding lam nge veilama tang po ka she thei mai lova break chu karapa ka ngai thata ka veilama tangin mei che chapri ka shia a aw boka tan pui nge ni na awa ka kar hnunga beton tiang ka nei chu kala chhuaka kar chu ka chhuwa sana ramlam pan chuan ka kalta Winzo ti ming hi ilo shebe to reng em kan captain cool po to lai chu Winzo a khel mu ani tat mai a than chu he application a hian games za chuang I khel theinia mole a khel dan ka shilang che o Winzo team mania hian kalla I games chu beri thangang Ludo Express khel dan ka entir me kang che hian match a intrane midang pathum po in min ron zom ve ang A few moments later game chu intran ta chuan keima ka chak chuta poisa tak kala dong zui ka wallet a hian alo om thlap to a tuna chuan wallet a hian ka click anga ka poisa hi ka withdraw don o azauta a ol tiro I games ngai na zong tak kerom te cricket te pool te adang engpo idu I khel theya keima ang che hian poisa tak ki dong ve don ya o chuwang chuan ka description hi en la link atang hian Winzo chu han download la poisa tak lo ve ro le mei che o lo chhuat na lam ni nge ya ka hriat na lama chuan ka hmalama ka kal zela mei chia chu ka aw pa boka ka aw chuan khonga in min puiro ti in aron aw vele thina chu vele atlanin ka tlan ta a kong nok te chu ka pal ruma chu mei chia chu lo aw zero I omna ka hriat thei nan ti in ka aw lom boka second som dan vela aron aw ve zel boka a o lam nia ka hriat lam chu ka pan ve char bok mase rama kalu thuk zela mei chi au chu ka hnai pha in ka shelo kal zel maila min hlat ve zel ang mai hian a langa a awri zon taka kal maila ka hnai thei reng lo khongai om te kan hantilia min puiro ti na ron aw le a ka ding ta thil thlen dan hi ka du ho lo thanga ka tang mek ni in kain sia ka hoi ki ra ka kar lam pan chuan atlanin ka tlan le ta ka tlan zela ka kar light po ka muta ka tlan holam po hian mei chi awri ka sheringa a hla zong hian tlan le char maila a awri chu a hla le chuang mi alo min ron zui ang mai ani en thak ka niam ni ka kar ka thlenga ka luta ka tlan ta ka buai tak te set 911 ka kola mei chemang ang awri kha an chui du takin ti in ka ho chuan ka chung te po ka shil mola mase he thil thleng hi shat reng ka tum lem lo kar khada lem chuan chanchin thara thil ka muta ni chu he ka thil mu le shia thian min thongin min tizoi nok theinia mei che pakhat kum som thum bor vel ruang chu pa pakhat tlang lonin mu thu an soya tual tha na po ani melo le ngala min thong em tu chu an mu na mun hi ni kha zana mei che tapri ka hriat na lai bora tak khana ni le ngala kha ka thil ton te kha enge mu tak chu ni thil thleng palani ka ring ho lo
kumsom pasari kani hian ahmasabera tan bialnu kanei ve a kanu bula ka oma achan chu kumsom pakhat kani in kanu le pa te anin thenani hemini hian ka bialnu chu date puya ka soma part time in na kan nei ve ve ya ke hi grocery store pakhata ka thok ve a ka bialnu hi Starbucks a thok thunga chhun lama kan thok ve ve ya high school kan kal me ka kan zo trep ve ve bokani hemini hian date ka som chan chu zir to pani a homak te po kan nei lova ka na ka banin ka bialnu chu an ina kawalam ta a kan ina tanga minute som vel le kal restaurant pakhata chuan ka chol pui ve ta a khati lai khan hun to taka po ka chol pui theilova engimo chen kan om nuwa kan let le a an ina kan wakala engimo chen kan om le khwa aron thim don der maya ka bial nu chuan kan date nai chu rei lawati em a ti chuan ke chuan right la khoilai mu mai meya ka ti ta a kan chuak ta kara kan chuanga kan mani chuan wam kan ti ve em a konga kan tlan zela kong pa ngai chia po ni lo kung phwa chop mai maya kan tlan thleng ta a ka zuna la chuak em zuya ka bial nu ka shil chuan ani po zuna lo chuaka kan ding ta a kara tang kan chuak chu rim mak tak mai thil rim chhia kan she ngala ka bial nu chu awak hiala zungwa dila kara kan lun khal don nia ka ti a kan han hoi zau de uleka mun zol de ulek om na lai kan va mu ata chuan kan wakala kan zung ta a kar lampan chuan kan kal le meka kan veila ma tang chuan thom kan sheta thing tlia kari ang hle a ramsa ani ka hlawa wangin kan tlan wata kar ka hong tur che chu aw na ti thom ang takhi kan sheta a ka bial nu chu kara lo om la ka va en lokang ka ti ta a kal lo turin min tina in ka kal thau a thlamu an nan kar chu ka lok sak boka thom lam chu ka pan ta a ka kalmek lai hian thom chu ka shele a ka she nai ta deu chu hlo na in min man ta thing tang tliak ri kan shiat na lama tang thau khani in ka shia a kala zel lo chuan ka phone ka phora fast nen chuan thla kalata a enga chuan mi pakorwar ha adu matrial ka muta ni chu ama chuan cheret puan pol hia omboka alo ding top ka hwai sen na azaw vekto ka tlan leta kara ka luta chak takin ka tlan ta ka bial nu chon enge eng thil nge thleng ti in min zo jenga ka hlau ti a muwa ke chuan nakina ka shilang che ka ti a ka bial nu te ina chuan kan lut le ta a aroma kan luta mi papakhat loading tup ka mu thu ka shilta ka entir ta a keima ang che ina hlawa hei hi ani zana chuan riak mai ro atita a atuka ti tur kan nei lo boka ka riak ta a hei hi kanuna thil ka ton makle kala hlau perani ka ti lo theilo tuna chuan ka bial nu nen hian kan ngai zong to lem lova thian thatak kan ni to bokani kakar khala music play pa a tumna em po nei lova ka malama tlan top mai hi kanuam ti berle ka chin em mai ani a Nebraska cheng kan nia then om khokonga te hian ka tlan china zana ka tlan thin tlang puya chan chulir theian tlem zo ka wangin kumli vel chu ti hian ka tlan vel thin to a boina engma ka to ngai lo zan rei lo teliam ta ma khachuan kumsom ni pani mi meichia te lam kania hetia kara ka tlan vel hian keima che in kani thina har sana ka to changte kalungai changte le karil rubuai deu changte hian zana music play pa atlan te hi ka ching em a ka inti thoven na berani kanule pa te zu in na satlu tu ka wangin kan in bawruwa kan wam lo thin bok nen ma se tu na chuan kan in atangin ka chuak ve to a hetia ka tlan kwal vel po hi ka ching lutuk to lova ma se hemizan hian ka stress em a mimal boy na then khat nen ka bial pa bula po chuan ko om hle theilova inti thoven nan karlak chua tlan veng veng mai chu ka du ta a kabial pa po chuan min hrethiam em a film khur turin le reilu tuklo turin min tia a chan chu atlai to angrenga ti chuan ka chuak ta khopuya chuan minute sum thum vel ka tlan kwal to a ma se kala du tok lo marlama highway thim lam chu kapanta a 65 velin ka tlana kongkwal dewa chuan kamuang zela sakhi ti anon zuan thut takin ka ti a kongzau em thim ru mai vur tla le vurin a khu vek kong sir field le thingkung te chu mu nom ka ti em a le lama chuan ma ni chia kani wang hian le kar dang eng ma tlanan om velo wang hian anuam lo trepa a ma in tan pel chu ka nei to a kilometer ni don vela khan chu po an thim vek boxi kongsir vaimim mun te chu vurin a khu veka horror movie velami a ang hialin ka hria
kadar thalanga te chuan thlasang ka hmuthut mai anga ti te chuan kan suang to vela ka car headlight chia chu eng om chhun ani dar som pakhata pel to ati hian ka kal zelanga kongpeng thua malo om dona pakhat jok chu kholam pan let le na ni don ti ka hria a ka hova tang ka tiri ruta a kongkoi omna tur chu minute som panga minute som ni vel tlan alani a ka tlan zela kongkoi khat ka tlan chu thil eng ria hi ka hmuta a sedan car rong thim lamalo ni a kong sira ading topa a koi zong in adinga man mo dewa ading ang mai ani ka tlan nai chu driver omna lam chu a in hong hwawa ka en chu a chung lam tuk vera chuan thisen ang tak mai ka hmuta kong vela le kara te chuan tungman si lo ka phone ka ena service ka nei mi alo le ngal chuan meichia keima chia zana car pakhata chunga in be na thleng ni om tak thisen kai ka hmunen signal ka nei mi alo buk nen ka hlau lo thei lo ani ber investigation discovery te criminal minds te ka enna sa a crime le khabu te ka chiar na saboka ka mol du big lo ma se he kara chuang tu emu chunga hian thil thalo thleng nei nia rin na lian tak ka neya pui ka ngai ni in ga in sia zan tlai ani a lir theidang mu tur om lova mishing phei chu an hudon lo boina an to ka ni chuan pui tu an mu ka ring lova ke lo chu ma se katlan muang hle ka in ngai tu an sa a ka le te sewa ka music ka ofa ka auta a omin omem kan tia tu man min chang lo khoilai mo ani kho shelo te na omamoni o ka tiri ru a ka kar chhuwa san ka tum lem lo voi khat ka ko leanga min chan lo chuan ka kalang ka ti ta a ka aw le a enge thleng in tha em kan ti a secondary lo te chu a re a nuwa chuan thingkung phena a ri ka hria a o ti in minun chang ta atir chuan ka tho huaya biak chhun zom ka tuma ka kar atangpo chhuwa ka tum hiala ma se car hi khemle chia pakhat ma om lova accident chu ani mia lo chuti chung chuan chhunga thisena om ti ka hre chhuwa ka car dar thalanga tang chuan he car nunglama tanga ron chuak ron kal ka muta ka car ron pana thivel chu ka in ka shelova max awwa boka covid max belang mai mai ani lo the purge movie a my kor ang kha ani a akuta thilenge mo akeng boka ka muchiang theilova ma se apian le seizong en chuan thir tianga ang hle ka muchia hikar kongka ka hondeu chu ka khar thruaya chak theiang perin ke tlan ta ni kha ka om chu ache dot dut theya ka taksa pum pui chu a khur ve khian ka hria music ko on to lova ka tlan tir khan mi pa o hian minun awin ka hria a soi engma ka shelo ka kal fatangai ti ka hria ka hoilet le zewa akar khan min ron chu yem o ti ka ena chupa chuan kunglai taka chuan dingin min lo la en reng chuta mai kor wa thau mi padang pakhata ron chuak vele boka ka muchiang man to lo speed limit pel check-in ka tlana poi ka ti to lo khami te hlat thei ang bera om kha kadu berani khwa kalu ta ka tho huaya Walmart parking lota ka in parka car lo lo om ve hlawa dora thok dor khar tur te ani ka ringa ka thian pakhat police ka kolta a ka hlau thong boxi min la zuyang em ti te kan zor ringota kho chunga chuan anun kal torin lo thu te shilin min ron nema helai vela police min biak sak tur thu te min shila ka statement la tura anron kal tur thu min ron shile boka police ka alai chuan kabial pa ka kol ta boka min lo ngai tu a hleya irut tlan hodon nge ka ru try don che tingala ma se police ka nga thu te ka shila police lo thlen ma chu phone chu da lovin ganin beta a police te ka statement ka pek nu chuan mi pahni ka hmu na hmuna chuan an kal tur thu min shil ve boka car number min zo chuan kachi ai lutuk chuan kalo chin che reng reng lo ti ka in she chuaka sedan car rong thim lam le mai kor wa mi pahni ti bak soi thei ka nei lo hemi zan hian ka bial panen kan muwa muthile ro har hle thom om hlek se mi pahni kha ka ngai tu ngal zela min lo zui ru zelangem ti te ka ngai tu a he thil theda tang hian police ten engma min shia tir ta lem lova anwa muta em ti te ke kha min muta sia khata khan an lo to po ka ring cha lo police te khan engma anwa muto lawani mai thei ma se tuna hetia ka him hi kalom em ema ka kara tanga ka chuak ta lo te kha ka valom tak em chu baka zan laya khokar kong ver tlan po ka sim chiang ta hle